ready với nó po cái kan zir tur chu zir lai som ni pangana mizo thiam nang tinia a thui ka chia don lo ulu tu in nang mani ni lo chia nang chu enge a pui mo na thiam nang chu enge a tang kai na ti te po nang mani ni lo chia chuak don ni chuan ti turin nei don boka hei hi lai a hianin mizo tong upa thil in je pui tak mai a oma chu chu nei fa ka ril bom ti ni nei fa ka ril bom ti chu thil aman na tur kan riat lo kan nei mai kan pai phal si lo hi nei fa ka ril bom ania ma lai nei fa ka hi a oma chu chuan in arbom ka ta ve do ne atia arbom ata ve ta a arbom ta chu che em khopa a ang lo a soi pe pui in melang deu le khianin a puam peng pungin ata niang chuan mi te chuan in eng tur nge nia tia chuan in a arbom tur ni hi ti ve mai ma se an nu khanin nei fa ka nu pui chuan in arbom tur poni lo ka iril bom tur ani kha atia chu tarang chuan nei fa ka ril bom ti chu lo chuak ta ni hey thil kan pai phal si lo inga ta na kan man tur nge ti por khiat si lo kan ne kan kol thina hi nei fa ka ril bom ti ni thina nang ta kan zir do na voi nia hian nang chu mau ni ya mau tanga siam ani bera mau lo po nang tam tak alap theya atam zo ki chu mau ni mau chuan phel si na chuan an hlai pana pan te nan hlai a chu an ta thin tin nang tan chuan i mau kher lo po hrui pui an tia hrui pui te hrui te thil te a om thu a chung te po chu nang a chuan an hlai thin ani thil tron nan te an manga ti khan poimo em ani mizo chuanin khang kha atel lovin kan om thei lo thina kan man ruwa tam taki em ta nan ten ma em chu kan kheveka em po chi rang lian tak atanga te re te thengin phui tak atanga ko ser suar thengin tin lukhuma te an manga ruwa sura khuma te nam thil phur nan te thil da that nan ten manga ni mizo ina kan ta ta zinga poimo per te zinga mi ania e poimo per te zinga pakhachu kho ani phong kan thria ti ru tula cha phong poi kan nei to lova basket thi kan mang tlang pui to a mai ro chu phong chu thil da khom na muna chop me te eng emo ata kan mang thina chuan tuna hian chu kan nei to lova nang a siam ania chuan in te reuh te nan phong nal tak an siam a kho an ti thin ni tuna chuan in bu fai kan chum tur te chuan nan po bur kan nei ta a i bur ruak te plastic ruak te engemaw thatak a te tur kan nei to a zang khai si ma lai chuan in kho an siam thin ani kho an ta thin ni na atangin a om zia chu phong te ti na ni mai a kho in an te thin ani kho thum ro tu lai no thum lo chum ro cho no thum lo chum ro kan ting kho khat kho ni ka tiang kha an te ve thin ni chuan em te poi chi rang a oma kan sei to kha nang phul ruwa te ronal te a ti khai mau chi rang kha an la ya chuan in lian pui mai pui ta kan ta chuan tlam em an tia bula howin an bulak sa chhun khom nan an manga chu tiang chuan in an mang thin chu a kha chuan em engemaw zat ling ti na chu tiang chu ni ya
tin chumi pialam chumi ai te deu mi papurchi doron em pai a om le a em pai chu a te deu leka chu ta chu tin ni dung dong te tin khat dong te tin thum dong te ti kan an du za tin an ta mai a phui thapin chuan chu tiang ang mei chia hian in doron an phut thin ni kil among zui ra tin sei e tin tian hian in doron chu tian sei e tin om thina a phur nan po nang tho nam an ta chu po chu nang tho siam ani chu ni ya he tiang ta thiam lo tan chu na boi thak the em thin an du sia an nei ve si lo wa an ta on chuan an ta thiam si lo chu wang chuan in mi lo wa ten fe an thakleng thi na ni tin poimo tak pakhat chu tu la chu mu tu ro om to mia lawa rua sur lai khum chi man lai ni hlia man lai umbrella ka ti mai siksi lan ta kum le lunin an lu te an khuwa tianin an nung lama te na liam tha rua sur pon chu siksi chuan khum ve mai thi na ni chu tiang chuan ya tin hey mizo chuan in ro wan lo nei ve thi na ni thi te thina te dar bu te re te beng be tur te engemo chuan puan chi rang te puan rin te puan chei te tikhanin I an ne thom no tha ve deuh ada khom na an nei ve uluk takin ke pali nein an ta chu thu lan tia chin tha takin tunla ya po hian thul hi mu tur awang ta em ani chuanin chu tiang khop chu mi in tina mi zong ina ani mai nang ta mu tur omani chu mi pia lam pang soi pia lam a chun arbo ma te nang chun banga thang ra a te si se pa te fai khia ta te tikhan a thil zong a hian an mang ani ringot mai a kho sakna poimo em mai ni bu fai tham dan thang ra kan manga tun thlengin I kan la nei ni chung chu ania tin mizo te en lo them thiam em khop mai ka zir tir man lo kan pi le pu te po khan lo thiam ple ni sangaman na sanga tila I chak ai man na ai ot te I an siama pate ang hian tian an ta a ha an siama chak ai lu ta chuak le thei lo wa chunga chon cha chak ai ten man teu thin chu tiang chu ania nang hey in zip ti tu pa hi mi thiam kania nang ta thiam he mi tu tan po hian kai bua sai na sa a in lo ke nga hey mystery chu kan ni lawa ma se nang ta kher hian chu ka specialist ve a botol ang pon ka ta thiama pai pe ang pon ka ta thiama pate ang pon ka ta thiama tu lang ang nang mani mel pu nang mani ang chia po ka ta thiam ani chu hei kan soi pi ka nge ta cheu to ni nang mani ang pon mi hring po ka ta thei ka ringa I nagin nei chong kala zip ti rang chunga ai ot kan ti te po kai ti ang hi ni ma hei hian ang pe rang ai ot chu I hian pate te amu mi nan ta chuan ta hian a lut thina a chuak le thei to lo sakaman chak ai man he hi chu sakapo mania ka ta hi ai ot tenen po cho in ang go me he hi ti hi ni mai he ka he hi ni ya ta hianin ti hian akringot ti la chuanin luya sangha kha tluk pal pon a chuak te ni ro pon a lian do pe chu ein per chuak mai don ni mo a mai ro chu he hi a ha ni ya in sia ai mo a ha ti hian kan ta zuya mo na pa hi zoom far mai a he ti hianin he ti hian kan chin ta khap mai ni kan china chak ai po ni se ron vak chuak thei to lo wa a lo chun ze la sangha po ron chuak thei lo tluk pui poi na chuak thei lo wa
chu wang chuan tha em tiang ti ka thia man ya ke chu ka ngai tua ta lom ma le ti hian le isu hun lai te po khan zirtir nei mang si lo khan an lo thiam ve viau to ani ka ringa petera te po kha sakaman mi an nia lenin sangan man thin ni an sanghaman kha da na turin tun lai anga plastic thatak tak enge mo zang khai ri si lo tui pai thei si an siamang chi te hi a ka ring lo ani a hun lai khan an sui yom ka la hello re reng an sanghaman dan chu wang chuanin he tiang bom tin lo ta ve to ni ka ringa tangin chuan tin an man pia kha tin an lo khung ze lang an lo khung ze lang a chuanin a kha ve le pona an vada chuak le thin ni ka ring chu tin ni lo chuanin pakhat an man point da na tur om lo ngang tinge len khan tin zar zar thiang o ka ti ya chu wang chuan pe ter te po kha nang ta thiam tak an lo ni ve niang a ti te min ngai tu ti ra ni bo chuan mi so te chu in nei thin kan ya mi zo lo po an in nei thin na kan in nei na sabi em a chu ta chuan tun ma pe chuan in mi zo in nei tak tak te pe chu zan sari te ni an in nei thin ni a zan khat na a zan ni na a loi tak tak chu a zan sari na ten loi thin na zana zan sari ten lom thin kuna lo kal kheta zan thuma an tla tha a ke ni po kan khren pan da zan thuma a zan khat na a chon ni lat lang wal ho zai dur an kho man ti lima a zan hi na po chu ti tho a zan thum khan na kha loi tak tak zan tu ra ni chuan ni lat lang wal in ti limin zu le sa te che ni nan nei ang te chuan in hun lo kal ta zela vo in nia chuan ni khata zan khata an loi ni khata an loi ta ni zana po ni to lo in mo chung chuan nia chu ta chuan thuam chom poi mo em an nei ta ni a lo thei lo zinga dang ta po chung tiang te chu mi zo thuam chom zinga tel nge tur te a oma pakhat na chuan mi zo thuam chom zinga tel nge tur zinga chuan tay kong tay kong hi ong ser suar ania chu ta chuan tui choi nan tui chu phul ro ma choi thin ania tui an choi thina thing phur nan te he yen chom nge tur ni a phur na turin nam man chom tel tur ni ya nam tha to kan chom tel nge tur ni chuan an thil chom te nge mo ro thil tha an nei te po da ve thein turin thul an chom tel bok tur ni mo he hi na ni po no pui pasalin nei huna chuan in chom tur ani do ni ban lai chu ni se ma se tu na chuan huna lo kal zela huna kal zela nge ya kan nei thei ta lo wa pai kong hi ro chuan tha khet seta tun la ya chuan ping nge min kan ti kha o doron pai kong pai te ti mayang trin khat dong vel pai kan thak ta dei mai ni pai tu ne nam poi king lo po tam tak anom to bo chu tiang ang khop chuanin nanga ta apoi mo ni mizo nula mi pa nga in nei tur na thuama chom nge tur chu pai kong nam thul tu na chuanin pai an thak to pai hi an king zel to trin khat dong vel hi a lian pon king pe to lo chu tiang chu ni ya
hey với lại anh mau trong cái tạ anh đi tlang quê căn zir quỳ đang trong cái siam em te nam te siksil te ai ot kan ti te tin chu lo wa po nghe ar ot te po mani ar ot ti te thang ra te doron te a fai khiết khô a tam mấy tru khum beu hi chu kan la rem zeu zeu kan ringa ta ani ya na thian zia ka ra hen zep tlat me hu turin na thian ta na na a ma thok kin an tia chuanin an la ve che na te ro te nan lai si da moi takin an ta thi ni chu tu la chon mu tu ra la om zeu zewa tu lai he mu tu la om zeu zewa a tam to lo ni hen lai tu lai kan mi zo nu na ngat phei chuanin kan thil nei hi atlem ta kan thiam nau po em pa hi pai ko hi mu tur awang to le man na tur awang to a tui kan choi to lo wa thing kan phur to lo wa chu tiang te chu ni ya siksil phei chu mu tur om to lo ni ral to ni ai o ta po kan om ngai to lo wa manga na thing tlang a chuan an la om zeu zeu ni mai thei phong ta po kan pe to lo basket enge mo kan mang to a lukhum tengat phei chu thui nan thui puanin mala je jo puan an la nei lo wa tu chuan puanin thul te phei chu khai in a kha thul nei no mem in nom po ka ring lo chu ti khop chuan thul chu kan pai bo to ni a ral to ni mo mi zo ni na poi mo em an thi an dar I an ro thil zong zong puan tha puan rin puan chei ngo te kher ka tiang ang chi zong zong an da khom na ka tiang kha ni ya chuan azia ki ka chiar don lo va ka ti to kha ka kan zir lai tlang pui ni sela chuan ti tu ra omani ti tu te hi pakhat na atanga pathum na thleng hi in ron ti ve anga ti tu te pakhat na atanga pathum na thleng assignment in nei don ni chu an zia ke nge in thei ni la nge pakhat na pahni na pathum na chu in thelu hun chung atan submit hun chung tur chu naktu Sunday ni som paru thakhat sang hi som hi pani zandaria theng o tiam theng in ron ti venga chuan tarsa lova pakhat na atanga pakhat pani pathum mani chu inactivities turani hei ma ka pu zel ani ki khiat turani ya chuan pali na hi kan tiang a ol buka kan tile thok thok nge hei ni a ep ti chuan a opposite soina ni ya thei ngil ani chuan thei ngil miaro an ti chuan hring ro ti na ni mai thei ngil ti chu hring mo kum thang an ti chuan kum chak kha kha ni le mai ni nung lam ani chuan malam chu ti ang chuan a opposite a ep chu ni ya nupui pasal meichia mipa kha an zirlai ania chuan project khi en lok diang he an we ma lai mi zo man tang kai tak te hi enge an ni zong chuak te u ti chuan an chan chin zia kula tu lai a hian heng ai a hian enge kan man tak soi bu kang chu alem ne report fel takin zia kula in report chu se hudonia siksil chu na soi tong khan man lai umbrella man lai ni bia ti hian an ta
hian kum lu ni nan ta hian an ta thin rua surin ta hian sixilan ni hi cái gì thiam hiang wang cái sixilan ti chuan thing rem hi chuan ta lo wa mà sẽ tú na hian chuan thing rem nei tak poi kan tam ta lo khop mai a kan ke be ko me mi zo chu kan mak khopa thing rem han ti te thir thing rem te kan la nei ta la thir kan bela thing rem kan la ti ni mo in ria em thing rem phai khiat thi i khâu tế phai khiat an ti mai khâu tế kan ti chu phong tế ru tế an ti kan ti kha phong tế ru tế cái tia ti kha hey mà la chu tiang a chu chun mang lo vin puan me chi ai puan ba nga tian la ten neng la ba ala lum da nan po khan tha e me ma ni bang la sa ni chu phai khiat khâu tế kha phai khiat an ti po ka ni pa pui a oma pa pui chu pa tế liền đếp in an ta a ming hi pa tế ni ma se liền đếp in an da hey hi cái tí hiền in sai rồi u mang hiền ta châu rồi là bắt té chú ni mai à mù min anh ta liền đếp in thì hiền ta ý là chú bắt té liền đếp chú anh em mấy bắt bùi chú thul chú anh em mi yang khan ni à in xia à thul chú thì hiền là ông à ta hiền kẹp ali này à hiền à kẹp khá cho để phá ra ni thế ta hiền tên là chỉ nên ta lệ thấp à cho anh thu cái kẹp ali này à kẹp bạc khát thì à kia lâu cho anh tính thấy to lâu ra này thì đằng này chú stool đây chú à bắt thu mấy anh em một tí chọn rem đi là chọn din vá thì chú này mới thấy à mai rồi chú bạc khát à tiệt tao chọn thu chú anh lâu thấy rồi chú vào chọn mi anh em một cái bút lâu thế anh em một thế anh mi bút chút bút tục thế rồi nên thu cái bù lăng anh thế chỉ mà thì đã khom na chọn thần vong tê thình nem đều liếc tê hianin thil phura nam man ta nama chọn hui an vua vai za chumi à chọn ta hiam mi pa in thing tục thì hian an đã chan tur an siam à chang in ngong in dawa chang in lu an phura à khilai kang le thei tur sin chu ngong kol an ti thil phur na mi pa thil phur na bi kani ngong kol chu kan zirlai ani ya abu khangun takinin lo chiaranga chuan ti turte ka ti kha in ron submit vek don nia voida tan chuan kan du tok vek mai don nia ngun devin in lo zir don nia o